pasal lau thiam ik lo te pasal zana nei lo ma ni fa te bula po ipa hi chu chu tireng mai tireng ini chuan tun hun hi sim hun ani i pasal kha afel lo ani po in pathian hne na tong trai la lalpa nang ini siam tha thei ti ka sia i hne na ka hlan ti la tok mai thenom khoveng zong zong ate an pui chiam chiam a soiwa kha i pasal i ti mual phoralin nang ma en ti mual pho ani me che yan ti lo tur hi kan ti nem khopa ni china po kan speaker kha na soi tho boka chu wang chuan kan nun pum pui mai hi fa te chu nang ni kara lo chuak kan ni sia chung tan chuan nun kho chua na hi awang to lu tu lo cham hlegila atile ta min ti tu chu tu nge kan nai berde kan chung nai berde ni tla min mangai wang kan ti na chen khathi chuan mangai na hi an tilang thiam lo moni o ti turani chu wang chuanin apoi